An misual umpa pawh kha tlan chak awm asin. A umtute a lo nghak vel thul. An tui in tur te a lo chhawp sak vel. Haihawt theihai lo turin an kawmthlangah a chhuk thla a. Thui fe a kal hnuin theihai kung an nei lo tih a hre chhuak leh si. Engmah hawn lo ai chuan tiin vawk chaw tur hnim a la teuh va. In a han thleng chu vawk an nei lo tih an hre chhuak leh a iiii a tar thlak lutuk tar chiah chiah a ni hei chu naupang kha ka pu i hnap a far dawn a uai duah duah mai ka ti putar chuan sut luh zawk pahin eh min hrilh har a nih hi. A dai duak tawh alawm awi a ni awi ka mit kha a awm a dai tak tak ang awi la hui ha chu chu alawm an thian a rim leh mai thei thin chu. Tlangval pakhat kha septic tank ek paih turin an tia, a hrehawm awm e mai, zu hi in phawt rawh an tia, a in rui te te a, pawr fe hian min hmusit lutuk in ek paih tur te min ti a tia a haw daih a kai tawh bawk si a kai tawh bawk si a haw leh daih a fuh dawn lo hle mai hei chu buaithlak ve. Sipai chhuṭi a haw a, naupang ho cheng sawm theuhin a sem a, dawr hla berah uai uai va lei ru tiin a tir chhuak a, an tlan sap sap a, a naupang ber a kal ve duh lo a, va kal ve rawh an tia, ka khawl dawn a ti tlat bik a, pawi thei e, ka khawngaih e kei chu a pawi pawh ka ti lo ka khawngaih tawp eee. Pawi thei e tih hi sipai chhuṭi khan a bialnu ui khati lam daih kha chance ui khati lam reng reng kha ka lo ngaihtuah hleinem pawi thei e tih chang chian ka hrethiam ui a thluak a vawrh teh reng lian pawi hle mai. Dengziki pawh a kap thutthleng banah a tauh a, a tuai vut vut laiin a pu in a lo hmu a, Dengzik kha engti zia nge a ti a, thutthleng banah ka chhuih thutthleng banah a chhuih daih a ni a mak lutuk. A hana kha a chhungten an hre lo ang tih hlauhin a ke an bai tel kher a ui a inmil lo ui a ang lutuk a ui em mai a hei chu thianpa nupui nei hunah chuan hmelchhe deuh chu nei suh aw. A chhan chu inhauh ni kuahin a thinrim thlak zual duh bik lutuk a hriat tawh hnu a nih hmel lutuk a nupui hlui kha tha lo tih chiang em mai a a sual em teh thinrim ni khuah khan a hmu chhe zual a ni maw hmel that lo bawk sual em mai a. Mo zam lo. Thutthlengah a mu ang der dawr a, phone hmet pahin ka mo tawhna ah chuan in in hi signal a la tha ber. Ui zak lo e. Aw mo nual tawh. Ui zak lo e mai a. Ui a zam lo lutuk a. Zam lo ve hle a ni. An pa leng haw hmain an thenawm nu a lo risk a, an thenawm nu lah chuan an pa emaw tiin a lo hnial lem si lo. A pasalin a hre chhuak leh si, vuak a tum. Mama pa min ngaidam teh, in finishing a in ang em a ni. An hmel tihna a niang tiraw, a zahmawh lo tiraw. In finishing an hmel a niang kei pawh hi ka hre chiah thiam lo a an an hmel kha a inang lutuk a niang a bialpa hnar kha lian a ti ve ngang a niang nang hi malsawmna hnar chu i lo ni maw. A dik lutuk an an sual thlak tak aw a sawi thiam. Thluak a tha khawp mai. Pawi a sawi miah lo nia aw. Pawi sawi si lo khan. Aw sawi dik thlap. A Pathian thu rei bawk si. Awi hriat ngei ngei a ngai. An khawtlang tana swimming pool siamna tur donation an rawn khawn a, tui no khat a lo thaw ve. Ui a over e Ui ka ning e a tangkai lo e E mahse tangkai pui phian mai thei sin tui no khat a buaithlak dawn e mahse a hun lo e a engmah la siam lo phei chuan nia tui te chu maw dahna tur a vang ngawt ang a a khawntu te tan. An fanu senior un lutuk tawh khan palai hmel a hmu ve hlauh. An pa ber lawm lutuk khan Mambawi hei kan palai te hi vawi khat den den chu pindan ah ui va khilai phawt mai teh awi awm lo chu ka ti ve tho a chi lo chu chu lo maw an pa hi ka ka beng dawn a ti awm ang lo a ti awm ang lo vuak chi. Lalrinhlu a khawlhring pawh thinrim lutukin a chempui nen a tlan chhuak. An kawta mau ding kha a va fik hmawk. Kan nu ka ngam loh man i tuar a nih kha. Ka khawngaih. Awi a ni thei dawn lutuk a nia aw. Thinrim tawh si khawih kut thlak ngam si lo khan. Mahse a pa nih hi zawk a tiraw. Tha zawk daih. Hmeichhe awi. A an nu kha ti ta an nu kha kut thlak ta se an la dawn em chu bakah a pa zawk a nih aw mipa in hmeichhe kut thlak hi a tul lo tikhan tih zawk tur a dik chiah tuilum siam dan mamawh kan awm takin lo dek chi emaw bel dang mamawh tawk a lianah mahni duh zat tui chhun luh tur a ni a gas stove ah emaw mei thuk ah emaw chhuan mai tur a ni ka ngei na tawk kan duh tawk a a sat hunah suan leh mai tur hmelchhe a ngeiawm lutuk i ngeiawm thlawt hei chu a tawng duh lo mai mai a bialnu in min hmangaih ve eih lo mi a tia. Eih. Ui ka ngei lutuk. Ui bialnu tan chuan hrilhhai khan dawn e. A tawng duh lo pawh ni lo. A sual hrim hrim a ni. A van ngei awm tak. A thian ten hei hi ami i pasal chu an tia. Aw mahse a fel lutuk an ti nghal ringawt a a tha lo tih an la fel tal chuan a tha lo aw hmel ai chuan hmel tha deuh sual ai chuan ka duhpui fe thingtlang pa pawh hi uaimi ho in a zu zuar an man a a lung ni lo lutuk khan uaimi ho lah hi excise leh police department chauh hi in pui a tlaivar thak pawhin zu in check peih a agri department te pui ula tlaivar in hlo te min thlawhpui ula ni tur Ui a ni ve thei tho mai chu chu a dik lutuk alawm tak tak police lampang deuh tak te hi an pui a an pui daih a hlo thlawh hna hlo thlawh lam kha an mamawh thlai lampang enge agri ho khatiang ang kha pui a pawimawh daih zawk ava ava a sawi tha tiraw a fing hle mai an thlen in nula kha mit a lo siai zeuh pah pek a mit a lo siai zeuh pek a pa ber khan a lo hmu hman sia a za zelin thlen in putar teh kha an siai kual ta zel a ni kha a peihawm lo e putar mit siai reng tur kha chuan a chak awm lo e ti leh ti ve laklawh tawh bawk sia buaithlak. Zirtirtu, Thanga ding teh i len hunah eng nge ni i tum? a ti a. Thanga chuan, Thanga lo tu nge ni vak se min ti? A hming nen Thanga hianin a chhanna hi a inhmeh em? Thanga hian a chhanna tur dik tak a pe. Thanga ni awm reng a mawi a ni. Thanga ni awm reng a mawi a ni. Hming nen a inhmeh em? Lehkha thiam lo hmel ve thang ai. Ui mahse thang an lo awm ange. A heta mi thanga hi chu lehkha thiam lo hmel. Hemi thanga bik hi. Kawngkawiah bike in chak tawkin a tlan liam puat. A aia chak zawkin ambulance in an rawn phur let leh nghal. Ui a hlawk hlawl lo. A nih a nih theih dan a awm a nia aw hei hi. Chak deuh deuh an tlan hian a den riau alawm. A nupui kha a duh hleuh hleuh asin. Nang hi chu man nei rau rau ah man man tak i ni. An tia tiang tur chi kan group ah hian an awm a tia ui chu chu lawm en teh a hlu ngawih ngawih tiraw atan hian innei tur dik tak an ni tia tih thin tur a nupui tan a nuam ngawt ang. Nula min hmangaih tak tak em tlangval ka hmangaih lutuk che alawm nupui a neih hial che pawh ka duh sin a ti nula chuan chutiang thleng thleng ka zawt lo che nula pawh hi a lawm zawk lo maw ni le a lawm awm asin le aw a chhas bulah. I love you a ti deuh sap a, a chhas kha a beng a lo chhet aniang vawiin ang aw an lo ti pawi thei e pawi a pawi lutuk a ka chu a beng chhet tih hi a inngaihzawn tih hian a hre miah lo maw ni le pawi hle mai. An lo insual a, an thelh zo. Thana ti nge in insual ringawt a, thian in nih kha an ti. I rui lo va, i inhmeh lo. Min ti min ti nih kha. Ui a common lo. I rui lo va, i inhmeh lo tih kha hawt tawp. A rui chang lutuk aniang tih rawh. Enten ngaihtuah chiang te lawm awm tawp. Insual chuan. A insual chuan hi thil awm thei ve deuh ania aw an rui lo a awm kha a tan chuan a hreawm zawk dawn ni hetiang an chhaih an chhaih chuan a rui phah leh hrim hrim an than a hi a rui phah leh hrim hrim dawn a nih hei chu pathawi lungleng thei tak ngaihzawn hi chu a nuam a. Duhna lam lamah an tirh kual theih. Pathlawi lungleng thei lo laklawh ngaihzawn thung chu a fuh lo. Biak lo rei leh an reh rei a ni mai. A ni dawn a mawni le. Hrethiam lo hei chu. A zurui pawh kha mi vengah khawlaiah a chat thla a. Chutih lai tak chuan a hming ang chiah mithi an rawn puang a. Rui hle mah ila an duh hun hunah chuan min phum awm bik lo em mai a ti thei ve ngawt ang rui tan chuan a ti hrim a ti hrim hrim ang heti lai mihring hming an mention hi ka chhiar duh lo ni a zu rui a ni tawp mai. Thusawitu pakhat thahnem ngai lutuk pawh kha sum ngaina thih sual tin reng chu zu a ni. Ui a uar e! Sum ngaina thih sual tin reng chu zu a ni. Inmil bawk se. A ni a ni ve tlat. Zu chuan sualna keng hnem ve em a ni. Mikhual an nei a, zo ar an talh a, an mikhualin a suah ve chhun kha a chawk chaw eng tih hrethiam hek lo, a seh a, a pawt sawk mai chu buh mal a tla nuaih mai a, ar talhtu an hauh rawn sup sup a, pa berin khatiang te chu a tenawm loh. Bawng ek pawh kan ei alawm a tia ui a ei lui ngang ngang a a puar pah a puar phah ngawt ang ui an van thiam lo em em tiraw a chawk chu eng chuan thil ei na bawm ang kha ui ui an chawp ve ka khawngaih em mikhual khawngaih thlak a nih hi a dawi mai mai asin an thian dunin ramah an kal a. Kawng chhak kha a rawn ri rak rak a, tlanchhiat a tum. A thianpa khan, I van dawi tak, laiking mai mai a nih chu. Laiking mai mai pawh ni se savawm a ni thei. A ni duh hmel. Enteh dawi chuanin a awl a nia aw. Thil eng emaw mai mai pawh hmuhsual te a awm a maw. Aw, laiking mai mai pawh ni se savawm kha ni thei tlat. A thaw dik lutuk ei chu. Dawi hi chu hreawm ve em. A nu sap tawng min lo zirtir teh. Ka thiam lo, tlaiah i pa nen inzir dun dawn nia, dar thum hnuah i pa in sap tawng a thiam lutuk. Ui ha. Ui a chhan ka hria kha ka. Chu chu lo. Ka hre ker ker a. In tel thin alawm. Sap tawng in tel ang kha a ni chiah hi. An nu pawh hian a man thiam tawh hle mai an pa chu. A hrethiam vek. Aizawl traffic police pakhat pawh khan a sikul kal laia amah hrem thintu an zirtirtu hlui kha traffic dan a bawhchhiat avangin a man hlauh mai a. Traffic rules ka bawhchhe leh tawh ngai lovang tih kha vawi zathum a an ziah chhuah tir ve ngei a. A tangkai lo. Ui a tangkai tawh lo e. Aw la ve chiang lutuk. Ziah chhuah tir. Ente a tangkai lo e. Aa zirtirtute chuan kan thiam theihna min ziah tir teuh thin a. Ani ve hi chu tangkai pui lo ngawt ang. Thenawm pa huhu a zu tia, keini pawh huhu a lo tia, eng tak chu ti bik ang aw eng nge niang le thenawm pa huhu a zu tia, keini pawh huhu eng nge. Eng nge an in man na an in an in fiam dan a niang tura a van ho eo Thenawm leh thenawm in biak nan chuan ho hle Patling ve ve ni awm si a nuih zat thlak ngawt ang a nuih zat thlak dawn Kha nula senior mo thian atang zing deuh pasal neih chak lutuk pawh kha. Tlangval pakhatin chhe lo ve a lo ti a, aw tiam tlat e an lo ti ta a aw ui aw var fal deuh pasal nei chak lutuk ta a aw chhe lo ve tih Ui a rap tlak tawh lutuk a em em ka chu chhe lo. A bialnu kekawr te a lei sak ve a, a khat tawkin i inhmem ka lo en chin a thu lo ui mi hian an copy ve nge ui a thing e. Ka chhiar tha leh lawk a bialnu kekawr te a lei sak ve a a khat tawkin i inhmeh em ka lo en chin ti deuh reng phakar a dik duh hmel tih chi tawp ka sawi thiam lo aw ka sawi thiam lo a tih chi tawp a tih chi tawp. Aa kawr kan inlei pawn inhmem ka lo en chhin kan tih lo ni kha a tha lo mahse tuai pakhat hi scooty ruh ah puh in an man hlauh mai a police sawi rawh scooty chu i ru tak tak em ni an ti tuai chuan ui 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 in ti rap thlak e a a chuan ringawt pawh lo nak laiin. A ruk te chu ka ha se. Ka khawngaih lutuk. An haw tir zaw zaw. Ui insual e thil ruai in puai nge tinge. Khutah motor a tang a, nawr chhuah tur han tia, a khaw nawtin an muhil der sup sup a, an rawn mak em em. A tuk leh zanah khutah lasi ruak vekin a inlar a han tia, pa ho an an liam fai duak in rawn nasa hlawm em em chu chu lawm nasa em mai. Putar lusun putar pakhat pawh an nu ruang chulin a tap kauh kauh reng a a tawpah chuan aw tui tha phai nuthlawi Liannguri kha ka lo nei ta zawk lo a ni ai ti mak a. a mak tawp. Tui tha phai nuthlawi lian nguri kha ka lo nei ta zawk lo a ni. A la mam zuar an tia sin. Ui putar si zak lo a a ngeiawm hle a ti mak hle a ni sipai chaw sem khan kekawr bul arh deuh a ha a a hnuai dal velah a thla a lo lang sia ar thial emaw an tia an suah then an suah then. Doctor i hrisel nan inkhel ve thin em? Eng a, aw football leh tennis nitin ka khel ziah thin. Doctor chuan, a tha hle mai engtia reng nge i khel thin? A ti a, Enga chuan, ka battery lawng hma zawng a ni mai. Awi ha hrisel phah ve ngawt ang. A ngaihna a awm lo reng reng eng a zawng. Sunday tukah nu ber tawngtai khan a bei rei deuh a. An fanu ning lutuk khan a thin hi kan ei teh ang a ti a ui a mak hle nu vin tawkin Thanglian ka thlengah khan dah nghal rawh chuti chuan aw Lalpa an tih zawm zet a a mak e a thin chu ngaina awm hem hem a hrim hrim in chaw ei dawn tawh a en teh tlak duah thin hi chu nin awm ve lo aw rilṭam tawh nen hrilh lawk miah lovin an nu te office ah a va leng a hnung lam atangin an nu mawng a ṭham sak a. An nu khan hawi let chuang miah lo khan sir tunah chuan a chi lo tlai ban hnuah zawk ui a den eee ui a den lutuk an pa hrilh hai lutuk kha Lok Sabha tiin vawi thum a au asin le tih hrilh ah i thlak dawn eee chu chu lawm ui a zahthlak tawp. Rual lungah pu eng lova sipai bangin sihdet a hawn a, pathlang a chhun pup pup thin a, a nu zan leng chhuak tur kha a sihdet keng turin a ti a, ka hmang ve thiam lovang a tih pawh khan hei heti hian a chhunna apiangah i kal mai dawn alawm a ti a, a kentir ta a, nakinah chuan a nu chu a lo haw a, a pilh pheng phung mai a, engtizia nge an lo zawh chuan. Lianzika thil hi a tha hlek lo a chhun apiangah ka kal a mi inhnuaiah te mi luhpui a ko pangah te ka tla a a a siam hmang thiam reng reng lo mai a chhun apiangah i kal dawn nia ti bawk sia pakhat lah in buaithlak mi inhnuai te kha chhun tel dawn bawk sia ko pangah a den dawn lutuk. Inchhungah khan an ri rum rum a, a reh leh deuh vang vang a, kawngka a rawn intheh hawng thuai a, pa zawk kha pawr ang pheng phawng khan naupaw chungin bak lengin a rawn tlan chhuak a, an thenawmte varanda ah khan thaw huam huam chung khan a ding khur vei hluk hluk a, an in lam hawi khan ring tawkin mipa kut thlak ching nu naupaw chung ui chu chu lo mai a ni thei dawn a khawngaih thlak em mai hei chu a inhmeh aw a inhmeh bawk sia an awm mai thei a ni tiang hi an la awm ang. Chengkawl a hip hrawk hrawk a, a beidawn tawp ah hip chhuak hlawl. Hei chiah hi a nih hi, a lo dal tu a tia a pai daih mawl tawp a eng nge hip chhuah tum reng reng ni a mak em mai. Awle tikhan tun tum kan video chu kan duh tawk rih phawt ang a khawngaihin min lo like sak ula chuanin comment section chungah khanin umm comment box chungah khanin hype tihna kha dot dot pathumah khan a awm kha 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 min lo hype sak ula ka lo la sawi ve ngai lo min lo hype sak ve theuh dawn nia chuan in remchanna hmunah te khanin min lo share sak ve ang a tiraw. Chuan min lo ngaihthlak sak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi e. Inzavaiin mangtha muttui chaw ei tui ni hman nuam vek ule.